Ole, chỉ bay lệ vek ole. Dr. David Uta, nào bằng tế ani atranga pathian ring lo, atheist lo ni to in. Pathian mel alo mu dan le. Pathian hi a nge ni ti alo riat chau dan. Chan chin ngai nom tak mai kan ngai thladon ani. Kum ngami kan i lain ui pakhat. Goliata kan neya. Ni khat chu kanu in mit tui tling piao chungin. Goliata chu basin achil lumti min shrila. Kanu chu ka ena. Ani chu ui satlia mayalom ka tiril rumaya. Kanu kha alungai lea. Ma se achan ero ka hrethiam tlat lo. Midang te po hi an ngai hlutte an thi hian an lungai thin ti ka hmua. Mak ka ti hle thin ani. Tra khan nun na a ko kir le don chuang si lova. Engwangin nge intra ti in ka ngai tua thin. Ma se ka ngai dan hi midang te chuan min trom pui ve lo ti ka hrethiam le bok. Kumriat mi kan i lai khan. Dil kama ka thu a fang mi rol khat in tlar thapa an kal lai chu ka thira chuta chuan fang mir te hi an khovel hi an thununa keini mishing te hi thu nei tu anga in ngai turin min bum mai ani ti ka reta thut maya khovel mishing zong zong min bum thei ani chuan an va han ro pui don em ka ti a kum tlem te aliam le a kan ran vul te hian he khovel hi an lo thunun zok ti ka hre chuak le a ui emo zo te emo in kamita min en to chuan trong si lovin ke aya an fin zok zia min hril ni a ka ngai tlat thin ka wang lai hun then khat chu rante biak nan ka manga thil om zia hi ka hria asin in thil ti hi ka mureng cheu ani ka ti thina ma se pol som ka zir meu chuan chu thil a thlak chu ka kalsan to a kho om dan hi keima hian ka thunun thei ni in ka in ngai tlat to thung ani engtin nge ka thunun chu ka hrelo ma se ka thunun ti chu ka hria ani ruwa aron suranga engtin nge ruwa ka sur tir le ka ti mai thin hun po hi ka thunun thei ni in ka hria a ma se chu theina chu mandan kala thiam lo mai mai ani primary school ka kallaya ka thian thaber jimmy chu athi lau maya jimmy khan paragliding parachute manga thlo kha achak thei hle thina a topa chuan a thlok tange nge a ma se van duai thlak takin a hrui chu a chat pal hlo maya a tla hlumta ani a thi ti ka hria chuan ka ui goliata thi laia ka ril ruput mang ang chi khan ani chu ka ti le maya ma se tun tum chu tlem chuan adang lam deu jimmy a thi na chuan min ti boi ve deuh tura hriat na ka neya ka chunga hian diklo a omem ni ti in ka in zot hiala thlatam tak ka ngai tu nu a midang te ang ka ni lo chan chu ka hre chuak ta a mihring pa ngai aya sa nga ka thang dang lam to ani hi inril ru no le lungai na te hi nun na nei ve tho ni ma sela noi nung zok te nei thin man tlak to lo ang lek an ni humidity 2.0 alo thleng to a in man lai nun phung kha chu a hlui to ma ani ti hi ka ngai dan ani thin akum le a chuan ka nun thak dang lam tu thil a thleng ta a zan laya police katlan chiat sana circle thoma tangin min hual tatlat maya kong pali na chu manoga hela lui ani a ti chuan ka zuang tha a ka hleu kaya lui le lam thing huna chuan katlan kuala in pakhat huan moi tak omna hian ka va chuak lol maya chu huana chuan ka kal kuala chu ta chuan ka han in ngai tu chianga he ina cheng te hi katan engma an ni lo engwangin nge an thlai chu kara chiat lo nan ka phim khur em engwangin nge ka va hoi hom viawang ka ti a chan chu ka thluak an suk ne to em wang alo ni kum tam tak chung dan ka lo bo chia a ma se he khovel hian kanung chang hi an lo thunun reng ani karo puina chu mi pa ngai nun phung hian alo ti tlabal ni a ka ngai ta a chu huan atanga ka chua le meu chuan zalen na satak nein ka in theta hialani khovel hian ruin min thlung veka chu dan kan ti hi ani hei hi tiro kha khati su ti in ma se tu po hian thu pek chu an zom kher ngai lo ti ka han ria chu rualin chu hrui chu a in phel ngal mai thin chuan nangma thunun tu te laka I filim du tak ani chuan an thu hril che laka alet ling chia iti angai thin ani kum som pariat kani in bom siam dan ka zir tana atira chuan thil ro pui lutuk ani lo anar christ cookbook kaneya pipe bom siam dan te
grenade launcher siam chop dan te ka zera in thup na lam le khabu te ka chiar boka ma se atok kala ti lo dewa ti chuan college a chemistry major kalata a thilro puizok siam dan zir ka du ani ma se ka bom siam tumna chu ka chol ri angai ta ringnuna hian thil poimo zok a om thlat kan mi hriat ngai lo tha ringot chu a ho emai khovelin athunun na che hrui atanga tal chu i du tak tak ani chuan i tha tur te chu i mi hmangai te atanga i tran angai ani kapa chu ka chung hnai om chhun ani a chu wangin a thi angai ti chuan ka bol hamar tubo amora perek phoina om chu ka mangdon ta ani mak tak main thudik ka mu thiam na then khat te chuan min ti khot lai le hle thina kapa chu thu thenga ka bula a thu a ka that thep to tubo chu lukham hnuaya ka thuk ru a ma se chuta chuan ka ngai to na chu a hriati ka hreta thut maya ani chau nilovin khovel pum pui hian ka ngai to na kha an hrevek alo ni thil zir chian na pakhata ka lo tel renga mi tluk le ding on tam takin min lo thil reng alo ni kapa ka khoi ve le chuan bang te chu aron in hong anga min thir tu te chu an ron tlan lu tanga ti chuan chu experiment chu a top don ani karil ru a hriat vek miawa wangin ka ngai to na chu ka sor binga tv a en lai chuan karil ru i chiar lai hian min ron en ro iluru hi ka chuke vek don ani ka tiril ru a topa chuan min bum lowang ka abik leinem ka ti a ka thowa ka kal santa ani ma se chuta chuan ala top chuang lo reivak lo nu a chuan karil ru chu a fim le dewa Thanksgiving Day zing dar ni vela kapa mut na pin dana kaluta tubo nen chuan ka ding ran maya kalaka athil ti sual pakhat tal hriat chua ka han tuma engma ka hre chuak zo lo ma se ka ban ka vaya ka ri na zong zong nen chuan ka chuta chor mai ani mihring lu atanga thi alo chua chak zia ka lo hrengai lo a thi chian ma chu ka chunun renga ti chuan ka chuak ta a ka tlan bo ta ani tun tum chu zalen na hlim om kha ka nei to mi alo ngai tu na mu mal ka nei to lo ani pathian om ring lo mi ka ni ti ka soi to em in zinga atheist tam tak hi chu mi pa ngai tak in ni ti ka ria ma se engwanga khami chung chang kha ngai tu atlat nge in ni ka hre thiam lo he van thing reng bo ruak zau taka hian kan omna galaxy hi changphut dip pakhat ang lek ani a chu galaxy circle khoya emo chuan ni a oma chu khovel kan ti hian a hel rengani he khovela hian mihring mangai na nei lo le mani masial tak tak hi kan wak vel mai ani hi mihring te hian kan thil ti hi a poimo hle ani ti in kan in buma ma se he universe hian event te I mangai lo te emo nuam ti taka I om lo te hi angai poimo lo shim chu wangin I hun tlem te neya hian I du chu I ti top mai turani khachian kum somriat in nei chunga in thil ti chu school in kalanga na in neyanga chungkua in dinanga in taranga in thile mai don ngai to na zalen chu awani om lo ve in ring lo emo mithen khat chuan ran rol anga nun man hi an du lovani mithen khat chuan midang luru chut ke te cinema en na muna mi ka hlumte emo skula mi vi hlumte an thangjok fothin tin engwangin nge chung chu an ti lowang an suala lom in ti animai thei tu nge chu choi EPM ni emo mihring te hian hlutna kan nei awangin kan mihring puite hi kan tina tura ni lo in TM ni mihring te chu DNA in anglo mai kan ni si a ma se tual tha le rong taka che chak na dang thei tur chan tha dang reng chu kan khovel hian ati chia ani thalai te hi an DNA in ashil anga lam turin an in lar meka in ti thei chun chu an silai mu an thun that le hlan emo an thil ruwa man na a ti sual an nei hlan emo a lo be emo chau ani to keipo in kapoi khoi na a khan ti sual lian tak ka neya mihring lu atanga thisen a chua chak zia kha ka lo hrachiang lo deuh ani luru so ke huang po hi doctor te hian an lo rem khom le vek thei alo ni a kapa chu a thuak a chia a ma se a thilo lo mai ti chuan mi adam doi ina min da a hnu a tan ina kaluta ani tan in chu thil ti to te thlir let na mun ani a engwangin nge man kani
nidanga min man to lo nan enge ka ti ang ti a in ngai tu na hun atam hle nun man liam mai na hun a om lo awangin itana thil poimo ber ngai tu chhu na hun atamani katana thil poimo ber chu ka musit em te boy ni lo kha ani a ma se kadam chung zong hian mi te hian kong sang min thunun renga chu wangin zirtir na pek an ngai ani kindergarten a ka kaltir ata kami huat to rong taka tha tur lis kaneya ma se achang chuan rin hlelna kanei le thin he thil hian omzia aneyam ni ti in engma hian omzia anei lo chuan ka thil ruam man na hi ka ti emo ti lo emo enge danglam na om thutluk na diksiam awanga loman don tur a om chuang lova a chan chu thil dik hi a om miang lo awangin ma se tunun na hrui laka zalen nun le zalen lo nun hian omzia anei lo ve chuan ka a mai donin ka hria a ka thil ti hian omzia anei lo ani chuan keima po hian omzia ka nei to lovang tan in I bloka ka om lain rendi a Christian pakhat nen kan in mu a ani chu thil sualian tak somni pakhat zet ati awanga in pe ani rendi a chu khovel dang atanga local ang mai ani a kan omna pindana in sual an ompon a thlir ve ngai lo a hoisona an top theinan a lo tong trai ngat mai thin keini tan mu nom ber thin kha ani chuan a lo tong trai puya Christian te hi ka lo nui zat thin hle ani zan khat chu rendi a chuan a khuma Bible a chiara abula kavakala engwangin nge Bible I chiar ti Asia America a ipian awang ani kha ramdanga piang la chu thildang iringang China a piang la Buddhist ini anga India a piang la chu Hindu ini ang Saudi Arabia a piang la Muslim ini anga nangma ang mi te hi chuan nangni ang te hi chuan an hril ang a piang cheu kha in ring mai thin ani kati a hemin nu hian 80s dang te po in he thu chi hi an soi ka hrele a Christian te an thlir dan ani ti ka hria chu an ver therna ani kei chuan he universe hi engma lo atangin ma ni in aron puak chuaka nun na hi ma ni in alo oma kan thuak po hi thil noi in bel bom vel mai ani ti ka ring thlata nung chang tha hi mi te phua chop mai ani a I swa thole na thon thu po hi azirtir ten athu cha the dar na an phua chop mai ani ti ka ring bokani heng zong hi engma zir chiang mi lovin ka ring ve vek tho chu mi soi kalorin ve mai tho ani si ma se Christian te chu kutzung chalin ka ko ka a chan chu midang te nui zat hi rin na thuk tak le nget tak siam ai chuan a ol samjok tlatani rendi a ka han nui so chuan min chang le ta makkati hle Christian tam tak hi chu innial ani chuan an tlan che thinang buaina siam an du lo ma se rendi a chu aron thu chuaka ka thil soi then khat awang chuan min ti zak ta zo kani makkati hle mai thil om zia po ka hrethiam lo khovela piang to azonga mihring fing ber le changkang ber ni in ka in hresi a ma se ran tin kan in hnial na a rendi a chuan min zirtir lau thungani ke ain a fing zok po ani lo thiam na bik emo degree emo po anei hek lo scientist emo philosopher emo po ani lo kathil soi apiang mai chu min zo fi sakzel atum tlat thina chu anin om hle bokani kathil soi chungchanga azo na te chan ka han tum chuan kathil rin tam tak te chu ka han soi chu meu chuan alo a thlak hle ti ama le keima ngei po hian kan the chiang hle thin ani zo na nei lova dik anga kalo ngai thin kha zo na alo om hian alo dik lo hle ti a hriat thei ani kan in hial na awang chuan ka thin rim ema rendi a ka ne thei na tur chu kong dang ka zong ta a anau pan laya leilen na a alo tho to awang te chuan kan nui zata sitting room a farnu kum som pani vel ka mu chuan a chungchang thalo tak ka soya chu tiang chu tuna hi chuan ka soi non to lowang a thin rim ma chu karun lui chara a thin rim deuh nu chuan Christian intivesi min thin rim khumamo ka ti zui le kher thin mak deuh mai chu rendia nen chuan thiana kan lo in siam chuak tatlat mai kha ani zan khua a ka den te toilet paper hlom manga football ang maya in vom te kan chinga Bible chungchanga ero kan la in hnial reng tho
engkong imotala ne kala du reng awangin khovela chonghei in elna masaber chu kan tranta a rendia tan chuan in elna anilo ma se katanero in elna lian tham em ani a ne ngei katum tlat bokani rendia chu tui chau inin rei tak cho a ngei thina a ngei zo apiang chuan keipo in ka ngei ve a ngei thei aya rei ni thum vel chung te ngei le katum tlat thin atira chuan rendia chuan kar khat chung cho a ngeya kei chuan ni som chung ka ngei don ka ti ve thunga kadam chungin voi khat ma cho kal ngei ngai lo ma se kha Christian pa kha ne ka du wang hrim khan ni som chung chu cho tel lovin ka omta a ngei aya rei shet ngei chu kan ti chun zom renga a to pa chuan engwangin nge ka ngei aya rei i ngei zia ka hriat mi alo hian kanin elem ni ati ai kalau shemi alo ain anglo palve mai ani kha kati mai thina a nu a chuan rendia chuan ni somli chung zet a ngei ta ni som thum pani chung tui chau a ina a nu a ku leit a in tel le i so po khan ni somli chung a ngeya chu wangin ni somli chu ka thlang ani ti in min hrila ani chuan ke chuan ni somli pani chung ka ngei don khati ve le ka ruk chung tui le thin rim na ne na cho ngei chu ka thlanga rendia le i so chu ne ka tum ta thlatani ka cho ngei atanga ni som pakhat na chuan veng tu aron luta ka bung ruwa pek turin min ron hrila choma lama ka lo thluk pal awangin ka lu ka so dewa karil rulam panga har satna ka nei thu chu an hriat to sa awangin ma ni in ti hlum tum anga min lo ngai alo ni Christian na ne ka tuma wang ani si an ni chuan chongei hlum tuma min lo ngai thung alo ni narsin ka kut zung chala blood pressure monitor awa chuan thi na khop hiala katlak niam to thu min lo hrilta ti chuan ka lekhabu philosophy le science te rendia min pek apologetics pathian thu hril fiana lekhabu te chu ka peka zanthum chung camera min thli thlai reng theina mun sel thara chuan min data ani cho ka nge awang chuan paun som riat zet ka hlo to ka tak sapuma pan na tak a om chuaka chu vitamin ka tlak cham wang ani ka khomu a fi alo thu thina mu thei chin atlem em bokani tan in doctor chuan riau manga thisen cho min pek atuma social worker chuan mental hospital pathum na min thon an tum thu a soi boka lekhabu ka chiar lo lai chuan midang te ram noi mun re dewa hruaya an vunli vek chu karil ru a om rang thina ni ma se tan in pindan re taka chuan lekhabu chiar na hun ka nei tam awangin rendia ne na kan so down le huna ka man turin bible chu ka zir ta vak maya chaplain ne na bible zirna tur ka dila ani chuan johana chanchin thazirna le assignment te min pe ti chuan pathian om ring lo taksa chaklo em to pindan thim taka bible homework ti reng mai kalo nita ani grade a hlir ka mu ni tam tak cho ka e to lova isuan ke hi nun na chang chu kani ka ne na local chu aril tram to lovang ati te chu ka chiara khovel thunun na le he pindan to tak atanga tal chua ka chak em lai hian fapa chuan ati zalen che u chuan in zalen tak takang ti te ka chiar boka ka thin lung chuan eng chen nge ator zo ang ti ka ngai tu alai te chuan ke hi thole na le nun na chu kani tu po min ring chu thima se anung rengang ti thu te chu ka chiar le le khabu in min betlat anga hriat na chu amak ang reng hle ani ma se ke te chu zote in min bethin ti loring to thin tu kha kan miau mai si ani ni tin mai chu azang thal zonga muchungin nun na te pathian thu le philosophy te ka ngai to thil pathum hian karin na lungphum chu ati der thong tatlat mai pakhat na chuan design argument thil reng ruah man lok ani na hian min ne tatlat maya banga brick in rem dan chu ka thira heng brick te hi fin na ne na in rem an ni lo tu in emo ron ti se chu a moya ka nek si aduang ma se brick in rem ai ma ri ruang na mai lo zok nun na hi fin na eng ma tel lovin alo om top thei ti caloring si thil nung lo atangin nun na alo chuak ngot thei ti dot lian tham tak hi eng ma zir chiang lovin eng tin nge kalo pom ve ngot thei le apani na chuan i swater ko te thi dan ka hre chuaka
an zinga tam tak chu Isua tho le na an mu ti an tran tlat awangin rong taka tha an ni a ka ngai dan masa a chuan tir ko te hian thon thu an phua chop mai ani ka ti thina ma se tu na chuan chu adik thei to lo mi pakhat chu thil pakhat wangin a thi du ani chuan chu adik ti aring ngei turani terrorist te po in thi chil bom an ti pu hian an rin na chu an ti tak le ani ti a hriat theya tir ko te khan Isua thole kha an munge ani ti an ring tlatani thurin wanga thi an nilova an thil mu nge wanga chi an ni engthi in nge mi sang te kha an mu vek thu rin tir theyang mi pakhat chu a ti in an thil fia theyang ma se an vain mo an munge ani lo chuan chu tiang huai sen na thi na ma chon tur khopa rin tir tu chu engma a om lo a pathum na chuan Isua chu keima ai hian a thazok ti ka hria moral relative thiam na le thil thalo te na bi ka om lo ti ring tu ini lo chuan Isua chu keima aya a thazok ti chu a chiang rengani ma se katan chuan chu hria thiam a har le ani ka ngai dan hi a inkar a hlat ema wangani mihring te hi sel noi om khom mai engma hlut na nei lo kan ni ka ti a kong le lama la khovel mihring zong zinga thaber le poimo ber kani ka intile boxi engtin nge hlut na nei lo sel noi ni si chu mihring thaber ani theyang mihring tha chu a om ani chuan thil thate na a om angaya chu pathian ani a ti chuan Isua chu keima ain a thazok ti na alo ni ta ani karin na lungphum ake somrual chuan kalorin thin le ka in hum himna kalo ti ve thin zong chu aron tluchia a khovel mi thaber anga ka in ngai na atang chuan khovela mi sual ber ka ni na chu ka muta zoka chuta chuan thil hriat fiana ka nei ta thut mai ka thian pa chu aka atanga thisen phuan chuak khopin a roka ka reka kan thu a in mu lo awang main su adurin ka vua a engwanga in hial nge kan ni po ka hreto lo kanu bial pa in kanu asoi saklain ka thlir renga pui ka tum mia lo ka hlo wang po ani lo paun zani zeta rit kani a silai ka nei bok ka du chuan ka dang thei reng ma se ka ngai to pe lo ani ka chung ta chunga khan eng thil nge ka ti to a ka chunga ngei po hian enge ka ti mek ti ka ngai to a ni tin cho min ron kena keila chuan riltramin thi ka lo tum reng si cho ka eidu mi lo awangin ka chau tak zet to a tin khovela hian riltra mawanga thi mi tam tak an om to a ma se an ni chuan an ngei to na tal an lamang thei zo kani kei ero chuan midang soi sak dan chia ka ngei to a ka vun aron engtana ti sen chuak khopin ka in hiat boka chutiang din hmuna ka din lai chuan engtin nge khovela mi thaber anga kala in ngai theyang ka trom vong ni in ka in hria a na sataka soi sak tlom ang mai kani hemi nu hian kum khat le achan ve chung te meu liam ka tor lai kha ka hre chuaka mi pasari nen kan nin suala pakhat chuan silain min vua a thian paruk dang te chuan min bo bet boka kalu a min chui zui sia mai ani kha thil nen khan ka tan na pindan chunga ko om dan hi ka han khai khina ni e silai manga vuak liam le na zong te khachu he pindan chunga rilruna le hre om ka torna laka hi chuan thil ho mai an ni si ka tlom vong ani chuta thil ngai to chhuwa dang ka nei le a zan khat chu ka thian pa in atanga ka holain ro pui van on aron sura kol a phezoi boka van lam thirin ka nui so a kha khan min ti thai i tu mem ni i omani chuan ron chukla min rin tir ta che ka ti a khati lai khan ka thu tak mi alo ma se tan in pin tana ka om ta ka chuan pathian khan ka thu tak lo na kha thu taka alo la ani theyangem ti in ka in zota a ka khovel thir dan zong a chiat vek to awangin thil dang ngai to na hun ka nei ta lo ani ma se har satna a oma pathian chu a om nge ya thil diklo hi phua chop mai alo ni lo chuan ke hi ka ro pui lo hle don ti na ani ka thil ti chau hi nilovin ka ni na hrim hi aswal meu si a khovela miswal ber hian engtin nge thil tha ati theyang midangte mangai theina tur magic switch me tur a om meu si lo chuta chuan thil pani chia a om ti ka hreta
ani lo le hetiang hian minun rong le masial tak hian ka renganga ani lo le keima ang harsat na tok mi te pui thei tu emo chu a nge yang chu tianga ingai tu ato chuan Christian ni turin in chi ni chia imamo to ani a chan chu tu nge mi hring tharau le nung chang chevek to ne na nun thar pe thei chun chu mi pakhat chi ani chu ke hi kong chu kani tu po keima a alu chuan chan damina omang nun an nei nan le tam tak an nei na tura local kani titu Isu Krista chau chu ani mi tu emo chu pathian minga thole chun ani chuan Isu chu thlan tur chun ani ti chuan ka khuma chuan ka thing thi a ka tong trai ta a tong trai dan po ka hrelo ma se pathian naktu ka ring don che emni ti ka hrelo ma se tuna hian ka ringa che ka chunga hian engemaw iti thei ani chuan I du chu tiro ka ti a ti chuan Bible study a ka chiar to sinner's prayer misual tong trai na chu ka cham chun zom ta a ka tong trai zo ka han thu chuak chu khovel hi alo dang lam vek to a midang ti na chak na ka nei to mi alo tu dik chu ka lo hre to reng ni in ka ria pathian chuan universe hi achiama ma se ke ni hi chu abi ka asiam te kan ni a pathian chuan a an puin min siamani ma se pathian chu kan nola kan ni na chu kan ti chhia ani kum tam tak chung zalen na kalo zonga ma se chu ma ni in thunun na laka tlan chiat na mai alo ni a zalen na diklo ma ni le ma ni in ti chiat nan chowa kan man thin kha alo ni pathian an puya siam kan ni na ti chhia a kan mo phor na le kan ni na dik tak hrelo tura kan tlat na hi ma ni in bum na mai ani ka tong trai zo nu chuan ka dam chung zonga misual ber lo ni to tharau lam ni lo ti sa nge ya in beina na satak nei to ang mai hian ka in hria a ti chuan ha chol na hun tha ka nei ta ani chu chol na chu abo le to ngai lo C.S. Lewis a soidan takin Christian na hi ni alo chuak ti karin tluk hian ka ringani ni chu ka mu thei awang chau ni lovin chu ni eng chuan thil dang zong min mu tir wang ani zok ti in a soi thin ani mi tam tak chuan Christian an ni nu a an thon thu te an soi thina chu tiang chu hun danga kan la soi le thayang tuna ero chuan engwanga Christian ni ta nge ka ni ti chau hi ka hril du cheu ani Christian ka ni tak chan hi ala dang lam ngai lo tho le na nei tu thu a hian ka ding tlata chu lo chu din na tur mun dang a miau lo wani Isu Krista chu nimina le voina le kum khua in angai reng ani ti lantir nan kum sang ni kalta a Christian pakhat thupui mang hian ka chanchin hi atop kan kharange tirko pola khan Damaska khopana konga Isu aton ma kha chuan Christian na kha ti boral atum tlat thina athi madavin athian pa Timothea nena lekha athona chu keima ang bok hian Christian tam takin kum zabi tam tak chunga an lo soi ve to thin chu ani min ti chak tu kan lalpa Isu Krista chunga chuan lom thu ka hril ani ama rong bol na thok turin rin tlaka min ruata mana chuan pathian sel tu te mi ti du da tu te lei nei mangte nima ila ama ero chu rin lo wang le hriat lo wanga kati ani awangin khongai na ka muta zok ani kan lalpa khongai na chu Krista Isu a rin na le mangai na nen chuan na satakin ka chunga alo omta a Krista Isu a chu misual te chandam turin khovela alo kal ti hi thutak pomtlak ani chutiang misual zinga chuan aswal ber kani ma se heiwang hian khongai na chu ka muta zoka chuti chuan misual ber keima hian Isu Kristan ado theizia zong chu atarlan na turin nakina ama ring tura chatuan nunna nei tur te tan khan entirna kaloni na turin kachunga athil ti theina alan tirani tin lalpa pathian chatuan nunna nei hi theilo mu theilo pathian chun hne na chuan choi moina le ro puina te chu kum khua in reng ro se amen